Ramhuai mutu telen mudan lal hun thanga from lian zuala reng dil kumsang khazakwa somli paruk khan puruma kumsom nga chuang ma hi a oma athi don hain asum huna safia ninge na ria tlak lam panga tangin alo kala asham chiam maya upaten safenau in chu antiang hi ni in an ngai ni an ram zo chuan chhuah lama an tlan bo le tamaya chuta tanga reilo te a chuan puruma chu aluna tawak maya arum vak vak maya arum vak vak lai chuan an kom chaka chuan ui zong zong ti thei deuh tho hi an bau chua mai renga chumi zan chuan a thita a an ria pui tlangwal ho chuan thom hriat nuam lo an hrefo tamaya thenkhat doi zep zual phei chuan anuam lo mangai o an ti a an zinga riak ve wal upapol hemi chanchin bo sai lai po hian ala dam puthan se chuan mu chhuah tumin inrini zana mutmu po to lovin a chang ta a khowar don trepa chuan tap chaka chuan nau sen trap ang chi a hi a hreta a hriat vele an ena tapa chuan mei al ang tak eng tak ang chu a mu a anei tu te an tho to ani arina wangin amule ta a reilo te a chuan nau sen trap ang chi hena trap le a anen le chuan mei al kha lo om tamia lova lung thu chu awak khoi ringot maya alo dai vek mai si a atini angai thawak bik lo ni ang amu hi le trep tia chuan nau sen trap ang chu a hrele ta a right sel ni hian awa en ta a ama lam hoi chuan zo te ang mai hi alo ui thu thian awa muta a en reng taila zo te ni lovin ka ring tlata ramhuai ni nge yang ti ka ring ani ate ni kumsang kha zakwa somli pasari kum khan si thiang lui kama tui kuk in somnga zet tur chawduri paliana anti chuan ramhuai mu boka si thiang lui huai ni a nula angina mu thina an chawduri chu a mu nu reilo te a an nu painan thi ta ni heram huai ming hi kuina ti anti a vai mau sa le thingla ho te poinan mu pe boka a mu tu piang an thi zela vai ho po chuan an lau hle nge ani tin kumsang kha zakwa samnga pasari kum bu seng lain pu zakhu male anaw zakiam lovan thambula ramhuan mu bok ram ria kan ni a an jing tho vele anaw zakiam lo chu daileng turin wawa kala a u zakhu ma chuan cho alo chuang tan meka an thlampan chuan tuikuk local ni nan ria a local zela thlam shui bula lo thlenga about adai maya kalzel na tur kong om si lova ramhuai chia ni nan rebokani tin kumsang kha zakwa somnga pakko kum khan aziak tu nu te i busang le nan wawa chak aya khora luya abung but lai chuan ramhuain among tama voi ni voi thum lai tur hi apet zot tamaya kalau lawa cheu eng wange min pet mai le pathian thuoi ka ni hi atia hain rau sana sa tamaya tu ma musilo si omna bul chia hi ni ati a ho santa a ari te thlama tui ku khoriak chu mizan chuan molte in thlam hnuai tangin anon hola wangin an mumia lo nge ne tin hemi kum hian pusang lura UPC azai khom hong chuan anin bula tanga mihring ke korbul ha patoi lam deuh lo kala ama to ngei tur hi a mu a soidanin dar khat ve lai ni to si a tunge solai local tamai chu niang o atia ti chuan anin tok don chi atia chuan komkar lama akal bauta a are zui tamai ani umsanga zakwa somruk pariat kumin puthang liana chuan ramhuai mu boka achauka tanga in puilama kal chu kutbor ringot mai hian ake pha aloman choi maya apal lui soka le lama chuan aman le ta a apal lui le vaka ane ta a amak ka ti thu asoyane zangkhat chu zanlai taka hian amu hi lai chu
alua anon soi nok nok maya a har chuan tungei ni engei duai local zanlai ni to leng hal sia ti in a bia a nulat leirol pahni an ni a pakhat mel thazok chuan engma kan du lo in chuat lai a hian poisa tam tak po lo om sela kan du hek lo keini hi chu kan leng chuak lai thina zantin kan lo leng thina tuma belovin kan ho zia zanin nero chuan kan khua har dewa kan kai tho tamai cheni tinan changa putleng lian a chuan tungei ming tina zota nula mel thazok chuan a soi thela anui ringot maya puthang lian a chuan tungei pa ming atile a ramhuai nula chuan ka pa ming chu doctor chau en la ya ni a in khosir buk pui lui monga khwan kan om ti in a changa ti chuan kal chhuah san an tum tran ta a chu ti lai tak chuan putlenga chuan pakhat jok bana chuan amana a phi chawa ramhuai nula chuan thu tam taka hril ta a ma se soi chhawn tur engma ka hrelo ka thei ngil vek ani ati tin nula pakhat jok ero chu a chuakin ka hria a ati bok ti ti kho chang a soi pui nula chuan korvar ban bul a ha a mel chelo khop mai chutia thu kan soi dun reng lai chuan aral ta vek mai ani ati putlenga hian emin hu hian heng nula pahnih bok hi a hmuhna chia a mut lai na hmule a chumi tum chuan a mel thazok chu mut pui ka tuma ka hne lova min chu asan ta dai maya ka ui ang reng te sin o ti in keima ngei po min hrilani sangkha zakwa somruk pakwa vel khan tuna reng dil kho thara in sama sapol pukho vel thanga tual laya a thenom nu pani kap jingi le lal ching pui te chuan meyal eng hlua mai an hmu a makpo an ti le maya in pali panga vel chau an la om nge nge a vachian ta lo chuan an lu san le ta a pukho vel thanga naw sang le ya kholuya leng lo ho thla chuan an kot laya mei eng pup le mei cherkal liam ta zel hi ral khata tangin a hmu a anin bulawa thlen chuan mei chem na polo om si lova anu le chungte an zota engma an hriat lo le an hmu lo thu an lo hrila amak hle mai ama hi school zirtir tu ani nge nge a ani hian chiang takin he thu ziak tu hi min hril ve bok ani an kom thlang ban bul loka hian buk pui lui kha aluang nge nge ni he lui kama in sa pulal e na chuan zan lai taka puan su thom le no thlau ri bol bol ni om chia te a hre thina tin chak ai mei cher chit ni om taka mei chi eng chunga he lui zo te hi amu thin ni in soi om bok tin helai veng bor nu pakhat pithan sangi som nga chuan zan laya an kom thlang luya pereka thil kil ri bol bol ang hi a hre ve boka he luya thom engemo a hriat chuan mithi nei zia in a in hre nge nge a hemi tumpo hian atuk loka anu tapa fapa class 3 scholarship exam tur chu athita thut mai ani sangkha zakwa somruk pariat kumin si thiang lui kam lama ngal rual nu chuin zamadar lal awa asam rifle hovin mi som zet an kala kham sang de unwaya chuan sangal ngek ri le in tau ngek an reta a pulal awa ho chuan an va chui ta a kham hnuai an va thlen chuan sangal chu an va mutamia lo maya kham hnuai tang chuan sangal ngek le a thom te chu kham chunga a in son ta dai mai boka kham chunga chuan anang kal le ta a ngal rual nu pakhat ma an hmulova angek ri chu an bul lok lok le an pia muala te chuan an thereng bok si atopa chuan an ho tu pa pulal awa chuan chui chi ni lo thil dang ani ati a kan ho san ta dai mai ani ti in puthan seyan asoi arot tui tu ramhuai ar chal dai lova ramhlun aizol naw pangte kan la ni a kumsang ka zakwa somthum paruk velai kha ni in ka hria
ka pa sang ku nga chu sum don na le tui rial phai tlanga la mun te asiam pa thina an ram riak chu khothima an na thok chu an banga wawa mau thing pui na kala la dewa tang chuan tui tu chuan a ron pana tui tu ati rualin rot ati ve zela alo hnai zela amau thing chu te la thlam lam panin apu ho a tui tu le rot po chuan an zui ho ve tamaya thian te ne na riak kho man ni wang chuan rot le tui tu chu mu tumin an hual vela thlam chunga tang chuan in chung lam ni nan hria in chung lama chuan an han zonga thlam hnuai ni nan hrele a thenin thlam chung ni nan hre boka engemaw chen nanin ti buai hnu chuan thlam char lama rot tirual zel chungin an kal liam ta a engma an hmutalo reng ani ramhuai nge rammi nge mihring rual khuma bil khothlir sang ka zakwa somli pasari march chemo april thla kha ni bering ka hria thingthel kolal thang luayan a in sak thar lom nan bong chal le vok atala not limen khua a mihlim haute atam thayang ber local ro u ti in minon soma chuta chuan limen atangin mihlim hau chu nutling patling le no pangte nen mi som thum rual zet hi kan kala atam jok chu in rin nia an kala keini chu cholni jingkara pudar luyale pukai nenga hovin mi pasari pariat vel kan kala kan hlim khop mai nileng in lalina chuan kan zaya kan lam mup maya honte po kan hre khop mai mase kan ho tu ten cholni leng kan ni a kan ho le ngei turani kan ria chu thalawang upaten kaushana min phuar mayang anti tlata wangin hre tak chungin mizo pa thu soidana ni sukchen ani nu chuan kan ho ta ani thingthel le limenin kar hi manlai mel hluya mel thum ti ni a ti chuan man mo takin kan kalta a thingthel atanga mel khat kon thlendon chuklai mau mun thel sung maya hian mihring ang tak diar khim na tho kor fual tak khu phleng maya fual ha chuan aban king ni phar chungin kan maloka chuan kan hmu a pase chu pa chuan a hnung lam min chon tlata wangin a mel chu kan hmu theilo ani kan upa te chuan an zuk awa tungei ni an han ti a chu pa chuan keima alo ti a engei ti an han ti le a ma se kan hmalama akal zela wangin ami chana po chu kan hre thei talo ani kan nula kalpui lalkungi leit le kholi leit te phei chuan an hlau hle maya kalru mihring po ni lawang rammi emo ramhuai ni ang an ti a kan kal ta zela kan ho tu te pahni po chuan makan ti a tunang hun tlai to taka mihring ti don chuan cholni ani boxi a tuma an ramkal an ring boxi lova amak mange rammi an ti hi ani ang an ti ve tamaya ti chuang kal zelin not limen chu unang mel hai ang velin kan lut ta ani atuk thotan ni chuan riaka kal ho te po an lo ho ve ta a ma se putai te a lai kungi pa chu cholni jana tangina khua sik ta a zon ho ngai khopin a khosik chu azual zela anon zon ho nu akar khatna athi tamayani kan ho nia kan hon pui lai kungi pa nge ni wangin kan ho tu te khan an ngai bela kan mi mu kha mu thiang lo kan mu ni nge te an ti a an soi maya tun thleng hian ke ngei po hian mak kalati a kamit nge ya ka mu ni wangin rin hlel chi ani silova tun thleng hian ka thian te ne na po kala soi ve thina ni